Ka fapa Scott-a te sikul principal chuan phone-in amah nen inhmuh a, thu pawimawh tak sawi a duh thu min rawn hrilh a. Scott-a te pass lawmna chu a hnaih tawh avangin Scott-a chanchin chhia emaw tha emaw lampang min sawipui ngei ka rin avangin inhmuh chu chak hle mah ila ka huphurh ang reng hle thung a. Chanchin tha lampang zawk a nih beiseiin amah hmuh tum chuan ka va kal ta a. Ka thu hriat chu a lawmawm khawp mai. Mahse ka rin loh lampang daih mai a ni tlat. Ka fapa pass lawm nan an principal chuan an sikul tawp ni graduation day ah chuan thusawi turin min sawm chu niin ka fapa a pass bawk nen ka hlim kher mai. Tichuan ka thusawi tur chu duang turin typewriter nen ka inchhawp a. Ka thusawi tur ka ngaihtuah lai chuan Scott-a naupan lai leh tuna hlawhtlinna a neih ni thlengin ka mitthla a lo lang a, tunah chuan mi puitling a chhiar a lo nih ve dawn tawh si a, mahse a chenna hi ramhnuai ngaw dur khuih ang a ni dawn a, tunah chuan chu hmunah chuan nitin kaihruaitu nei lovin a dam chhuahna tur kawng chu a indap chawp a ngai dawn a ngaih dawn tak avangin amah Scott-a leh thiante tan he thu hi ka ziak ta a ni. Aw khawvel duh tak, hei vawiin hian ka fate chuan an zirlai te an lo zo ve ta a, a tirah chuan an ram rawn dai kai tur hi an la thiam loh em avangin zah ngai takin min lo enkawl sak ang che. Vawiin ni thleng hian an nu leh pa te thlazar hnuaiah an la cheng a. Hliam emaw mang anna an neih ten kan la tanpui thin. Amah erawh chu tunah chuan an nun a danglam dawn ta. Nun thar zirin an lo pen chhuak ve bek bek a nih hi. He nun tharah hian indona emaw, lusun khawhar emaw an la tawk ngei ang. An dam chhuahna tur chuan mahni inrin tawkna te, hmangaihna te, tuarchelna te leh Thil awmzia hrethiam ve te an mamawh dawn a ni. Aw khawvel duh tak, min lo enkawl sak turin ka ngen tak zet che a ni. An kutah chalin an ban vuan la, dim tein zirtir ang che. Nakinah chuan mi zawng zawng hi kan thuhmun lo a ni tih te an la rawn hre chhuak ve ang a, mi rinawm tak tak te an awm laiin mi ver ther. Pawh an bo chuang lo tih hriat tir la, rem hriatna te mahni chang hma chauh um a, phe phe thin te an tam laiin ram leh hnam hmangaihtu tak tak pawh an awm ve tho a ni tih hrilh bawk ang che. Hmelma tam tak karah thian tha an awm an awm zel a ni tih hriat tir bawk ang che. Hriat thiam harsa ti mah se, Hlemhletna avanga hausak thur thur ai chuan rinawm taka tlem te neih a hlut zawk zia zirtir la, hlawhtlinna hlut zia a hriatthiam theih nan hlawhchhamna ah pawh lungawi dan zirtir bawk ang che. Iksikna lakah an rilru lak kian sak la, hlim taka nuihnawm zia hriattir bawk rawh. Pathian nen an nun inre hna thawk la, awm khauh. taka ding nghet tur leh an hlawhtlin hma chu hausa mah se bei chang chang turin chhelna te zirtirin mi dawlduap te chu nem taka enkawl tur leh intipau khauh te chungah pawh rim taka chhelh dan zirtir bawk ang che. A tam lam lam um lovin mahni chhia leh tha hriatna zui thiam tur leh ngaithlatu nih hreh lovin a ngaihthlak tam atang chuan thudik Zir chhuah dan te, hreawm lai pawha hlim taka nuih dan te zirtirin mittui tih tlak hi zahthlakah ngai suh se. Beidawnna hi hlawhtlilawn a nih ang bawkin ropui taka ngam lotu nih dan zirtir bawk rawh. Tihderna hi hlau sela, diriamtu pawh bengkhawn duh suh se. A thiamna chu a mamawhtu hnenah zuar sela, A nunna leh thinlung erawh chu tuman an leisak tur a ni lo. Amah aia milian leh mite an awm ve tho avangin tumah inkhaikhin suh sela, a theih tawkah a hma aia tih that tumin bei zel rawh se. Intihhlimna hun tha a mamawh laiin hlimna ringawt um chuan buai suh se, hlim leh lawmna hnuchhawn hun pawh a awm ve thin. Aw vel duh tak, duat takin min lo enkawl sak ang che, ka tih rual hian I malpui chunga pawm reng tur chuan ka beisei lo che. Kah pathir khauh pawh hman tlak tur chuan meipuiah rawh ling a ngai thin si a. Anmahni a inrin tawkna neih tir la, tichuan an mihringpuite chunga khawsak dan an thiam ve dawn nia. Aw, khawvel, ka thuziak hi ngenna ai mahin thupek pawh a ang ta rum rum mai, min lo ngaithiam mai rawh, kan fate hi a zik no an la ni si a. He thu atang hian mi pakhat talin hlawkpuina in lo chhar ngei kan beisei a, Pathianin a let tam takin malsawm theuh cheu rawh se.